Yam em mai eng tik lai po ka icon ni reng thin HL rempuya mutui mang thati moi em mai aron cover hi kan ngai tha ho le anga ngun takin thlir tu te han kan lo ngai tha anga HL rempuya o han moi dan hi a chim chung khan han ngai thaila han feel da veng veng la a thiam ani ti top mai te ang ngun takin thlir tu te han kan lo ngai tha don nia lo thliran dòng lên thì nè mà sẽ arem thấy một xí lâu nắng nè na ru muốn anh lên chu ngài chung hiền trên bia thu lan dài ren a trul si mo kum truang ta dam ta kin o mang cha mutui mang cha le ai charam pui o han that dan hi chu soi thiam a harani a o hi atluang tlam nal bok si a ngai thlak a hla sak reng reng hi ngai thlak a man hla boka baka enge min hne ti mai te eng hla po sa sengin hindi hla po ni se laf song po pathian hla po ni sengin enge chan ti chon a o hi a tha a o hi an zira hewang hianin min hne bik mo kan sul nu zong lung ru vain a thar nge ya eng tika ta her chua kang mo nang hil zai bia thu lan dài ren a trul si mo kum truang ta dam ta kin o mang cha mutui mang cha le sui lung lên zuan cha an zong ka thlir ta nge i thai koi bo le i hlim tha ka chan to khi vong zel na nge bia thu lan dài ren a trul HLRM puya lahi kari ek ve nual to a ama bi ka hianin han comment em tur han soi em tur hi ka nei ngai lo a chan chu ama hi zai thiam ka te a o hi tha ka ti boka ka soi ang khanin icon ranga engtik lai po hianin a hla thar hi ka chang char reng ani an nu pa po hian an zai thiama an nu po hi zai thiam mo chu wangin HLRM pui hi chu hei ama hi lar vut silovin chuai thei silo hianin akal ani in ka hradau bera
thlir tu te pawh khanin han chi ma ula han han lar vut ti tur chu ni chuang lo amaro chu lar lo ti tur pawh ni chuang lovin akal tluang mar pat reng hian ka hria si mo kum tluang ata dam takin o mang tha mut tui mang tha le hil big lo la nang ne na hlim ten lai khum kan zal dun la eng don lova klai khua var lai ke zong ka ngai bang thei lo ngai chung hian e chen na bia thu lan zai re atrul si mo kum tluang ata dam takin o mang tha mut tui mang tha le han thiam vong thin tak em ai rem puya hla ka ngai thla ka piang hian eng hla pawh ni ro se ka kham ngai lo mo vai khat tal hi chu ka ngai thlan on nge chu vai thlir tu te pawh khan tu na mi pawh han ngai thlan on leulan fil wang ula ai rem puya o that zele asai thiam si in khret chau tulang thlir tu te zawain mang tha phot ula